Awle thlir tute ka lo lawm leh vek chauh a, hei a rapthlak khawp mai a he news hi a fapa tana heroin lei sak tu kohhran hmeichhe hruaituan man an ti a news pakhat hian hei a rapthlak khawp mai a kan fate an thatna an nun an hmasawn theih nan leh nun thar bul an tan theih nan te theihtawp an chhuah ve thin a amaherawhchu theihtawp chhuah pawh a awmzia awm lo nun thar bul tan duh lo mi luhlul tlat hi an awm ve a fate ah pawh hianin. News a rawn ziah ang hian an chhiar ta phawt ila. Amaherawhchu hei a nu meuhin a leisak zawk a nia. Nu te tih atan chuan thil mawi lo tak kan ti thei ang chu. Kawlsip veng pakhata Kohhran hmeichhe hruaitu hnen atangin heroin an man. Hemi chungchang hi social media a darh a, heroin an man sak neitu hi jail ah dah luh a nih thu pawh social media lamah chuan tarlan a ni. Hemi chungchang hi Zalen chuan a chhui chiang a, Kawlsip Excise thawktute hnen atanga thudawn danin Kawlsip veng pakhata Kohhran hmeichhe hruaitu pakhat chuan a fapa heroin ti thin tana a leisak a ni a, heroin hi a to dawn tih thuthang a awm avangin a fapa tan hian a leisak a ni. Excise thawktute chuan heroin zuar an chhuina atangin he nu hian a lei tih an hriat chu an bawh zui a, an va man dawn pawhin an thil lak chhan chu a lo hrilhfiah nghal a, a thusawi hi a dik ngei pawha an hriat thu an sawi a ni. Heroin hi an fapa hnenah tlem te tia pek tum a ni a. Tlem a tam tham deuh a, an lei sak chu man a tawk leh ta si a ni. Heroin an man sak kohhranah pawh inhmang tak hian an fapa tan teiin za pawh dawn lovin heroin hi a lei tihna a ni a, a dinhmun hi a khawngaih tlak hle. He thil thleng hi social media lamah a dar avangin chiang zawkin kan rawn tarlang a ni e, tiin a rawn sawi a ni. An harsatna tawh chu eng chiang nge ni tih hrethiam lo mah ila, nu berin a a fapa tana damdawi ruihhlo an lei sak hi chu. Mi tam tak ngeidanah pawh thil tih chi leh thil awm ang loah kan ngai theuh awm e. Chuta karah kohhran a inhmang tak kohhran hruaitu, hmeichhe hruaitu a la ni leh nghal a. Hetah hmeichhe pakhat hian ka va leinat tak em aw? Nu hmangaihna chuan a fapa tan engkim tih a huam a, mahse a fapa chuan thih huamin bei ve se zawng a tuar chhuak ngei ang mawle tiin a rawn sawi a. Nu dinhmun atanga thlir chuan a nu hi ka dem hran lo, ka leinat em em zawk, nu hmangaihna a nasa a. Hmun dangah va chhuak se. Thiante nen thil sual an tih a hlau ang a, a va aw di vel mai mai te pawh a hlau a ni mahna tiin a rawn sawi. Hei hei hi a dikna chin pawh mah ama rawh chu. A nuina a leisak khanin a fapa hianin a ngam pa tulh tulh zawk dawn a ni. Hetah hmeichhe pakhat bawk hianin tiang a tih hi hriat ka nei. Sim tir tumin bei viau mah se an sim thei tlat lo chuan dem ngawt theih pawh a ni lo. Mi thil an ruah a, mi pawisawi ai chuan tiin an leisak a, inah an khung bet tawp mai. Tin a rawn sawi a ni. Comment tu te hi a tam zawk chu hmeichhia ni tlangpui a, hetah hmeichhe pakhat bawk hianin a lei na awm mang e aw, han dem dawn pawh a, dem mai harsa ka tih zawng tak a ni. Ka u fapa hi drugs ti a, drugs tih a awm ve a, a nu nen a intih thiam loh vangin kan in a rawn pan a, zan khat chu a suffer ta mai a. Ka vawikhat suffer ka hmuhna a ni sia, ka hrethiam si lo, keimah zawk ka tal buai a, a thi dawn emaw ka ti a, ka tawngtai a, ka tap nasa mai a, a hnuah a thianpa taxi khalh thin kha. Phone rawh min ti a, ka phone a. Pawisa vawi khat tihna tur chauh min hman tir rawh a ti a. Hmuh a hreawm lutuk leh ka tih ngaihna hre bawk si lo, bang bo lutuk bawk chuan ka pe ta ngawt a, an inphur an inphur chhuak a, khawi lamah nge an zuk lei pawh ka hre lo. Kawng lakluah te biak theih loh ten a awm a, driver in min lo phone a, ka rilru hreawm dan kha hreawm tak a ni, hreawm tak, mahse Pathian hma ka ṭhingṭhit pui tam phah khawp mai, a nu chan hi. Ka hrethiam tawp. Khitiang tuah chuan hlauhawm an chang thei, a nu nun khi a lei a lai lak lua a ding a tin ni. Ka khawngaih khawp mai, a fapa a mualpho puina khian rah tha tak nei phah se, Pathian hmuh nan lo hman phah se ka tihpui khawp mai tiin a rawn sawi ni. Ta mi pakhat hian tiin a rawn sawi a, Pathian zarah ka fate hetianga buai hi ka la nei lo hlauh a, Pathian min ven sak vang liau liau a ni. Number four hi ka haw tak zet a ni e, a leitu nu a leitu nu pawh ka chanah ka indah a, ka rinat tak zet a ni tiin a rawn sawi ni. Hetah hmeichhe pakhat hian a leitu nu ka pi dinhmunah ka indah chuan a tih ang hian ka ti ve lo ang tih ka sawi thei lo. A pawi ber chu thir a ling lai a deng lo hi a ni. A fapa ruihhlo chak chak lutuk awm ngaihna hre lo kha hmuh hriam a tih avangin a lei sak ta mai ah ka ngai tiin a sawi ni. Heta mi pakhat hian tiin a rawn sawi a, rawngbawltu leh khawtlang hruaitu tha ni turin mahni chhungkua atanga bul tan phawt hi a va pawimawh dawn em tiin a rawn sawi ni. Heta pakhat chuanin hei hi alawm nu hmangaihna dik tak chu a fa kha eng pawn sual se, thil tha lo pawh ti se, nu hmangaihna chuan a kuak kuah tlat a, a hlata awm a phal ngai lova, a tawrh ai tawrh huamin mualpho pawh sawi lovin heti hi a lo ni ta a nih hi. A nu atan hlan hian a fapa hian ruk a lo ruk phah ang em? Inchhungkhurah buaina a lo siam vak ang em le? A nu anga a nun hrethiam an awm awm si lo a, tiin a rawn sawi a. Hetah hmeichhe pakhat hianin thil thui taka ngaihtuahin a nu hi ka dem hauh lo, a harsa ang tul miau bawk si a, tiin a sawi a. Nu hmangaihna hi chu a mak tawk tawk thin a nia, kan tunlai boruak atang hian nu ho hian kan fate hi an tet te atanga kan enkawl uluk a pawimawh zia hi ka fiah uar uar mai, tiin an sawi a, hmeichhe pakhat hianin. Kan ramah hian damdawi hluar nge kan chhiatpui zawk a, zu tih hi research nei ila ka ti hle mai, tiin a rawn sawi a pakhat hianin. Hetah pakhat hianin hetiang hi hriat ka nei ve e, an khawngaih tlak khawp mai tiin a rawn sawi nei. Hetah pakhat hianin Kohhran hmeichhia in hmang chhuak chhuak lo khan a fapa enkawl tha zawk se hetiang hi a thleng kherin a rinawm loh a ni. Pawn lam rawngbawlna aiin inchhungkhawra bul tan that a pawimawh zia hi sawi mai ni lo a taka kan luhchilh a tul takzet tawh a ni tiin a rawn sawi a ni. Pa pakhat hian hetah hetiang hi an tam mai an faten an nghei thei an nghei thei tawh si lo pawn lamah mi pawi an khawih a. Mawi lo taka an va awm an hlau si a, chu bakah an va aw te an hlau si a, an khawngaih tlak a sen dem ngawt chi pawh an ni lo. A tawngtu tan chuan a rap tlak em a ni e tiin a rawn sawi a ni. Hetah pakhat hianin Poxy vawn ti thinin an nghei dan chanchin min hrilh kha ka hre chhuak zawk mai. Nghei a tum a, a taksain a tlin ngang lo va, ni thum hnuah a nu pawisa a dil tawp a, a nu khawngaih chuan pawisa a pe a, vawi khat a invit leh tlat. Tlanga chhung chu vawi riat vawi sawm vel lai. Ka la invit khat deuh deuhvin ti lo chuan ka taksa in a tlin ngang lo a ti. A nuin Poxyvon leina tur a pe tawp mahse tunah chuan mi tha tak a ni tawh. Ka nghei lai khan ka ruh bakah ka tha te ka tling thleng hian min zawh chhuak vek ni hian ka hria a ti. A nu ber chuan a fapa in ruihhlo nghei se tih hi a duh ber dawn asin mahse ruihhlo hnathawh kawng tin renga nal tuk si vangin a tihsak lo thei si lo. Pathian zarah an nufa chuan damna lo chang ngei se tih ka va duhpui em tiin a rawn sawi ni hmeichhe pakhat hian. Hetah pakhat hian kohhran hmeichhia tih vel laiin a fapa a vei hmasa lo a nih chu tiin a rawn sawi a. Hetah hmeichhe pakhat hian an man chhan chu a ho ve tam over te a nih loh chuan. Zuar chhuang tur a nih chuan loh te chuan aw ka pasal zu ngawl vei tan zu zu thlawn pali emaw tlawn nga ka stock a siam hnih emaw velin tlem tlemin ka pe zeuh zeuh a zo ka ti a a khuar deuh leh ka pe leh thin. Khang te kha min man ve dawn tihna a ni maw? Min hmu fuh se a va ho ve, tiin a rawn sawi a ni hmeichhe pakhat hianin. Heta hmeichhe pakhat hian mahni inchhungkhur a missionary hna kan thawh te hi a va ngai thin tak em? Biakin lam ringawt ni lovin, tiin a rawn sawi a. Ka dem miah lo, ruihhlo a buai lo chhungkua chuan an hrethiam lo vang, a fapain a nghei thei si lo va, mi pawi a sawi teh a hlau ni ngei ang, tiin a sawi a. Hei chuan a rawn hriatthiam hmel khawp mai a hei. A tawng tawh te zel hianin thil chu an lo hrethiam ber thin tih lah kan sawi sual tam awm lo ve. Awle, khatih chin zawng kha ni phawt teh se. He thil chungchangah hianin i experience te, hetiang thil hi i lo tawk, i lo tawk ve tem tih te, i ngaihdan te, i rilruam te i rawn sawi ve dawn nia.